Mr. Kim ate chung ko chu South Korea Seoul la mir thei te chen na apartment te ve taka chon an khosa he ina hian an pa ber Mr. Kim le anupui Mrs. Kim le an fa te pani ki jung le ki wu te nen an khosa an chung ko chu khosak har sa in tho tur te awang bok nen du lo hle ma se midang te nei sa ringa khosak chu ngaya an nei to ani online na nazong turin internet pek man tak ngial po an nei zo lawa pizza box thlepin anin hlo thina ni khat chu university zirlai kiwu thian pa min hu ko chu aron lenga mina chuan a zirlai de chunjom turin khodanga akal tur thu kiwu chu ashila a tuition pek thin high school zirlai no pang pak chung ko te fanu chu a thalak te muin high school azo vele a ko pui hual ani thu te ashil boka akal bohlana English tuition lo pek sak turin kiwu chu asoma mi hau satak chungwa an ni thu shilin lo athat tu a shil boka kiwu chuan ani mire thei ve mai a thian pain asom chu makati hle mai ma se mina chuan nangaya thiam tur anam lo ati tlata kiwu hian university entrance po voili ngot alo exam ve to ni mina chuan a chungte bula kalau suisak don chenia tia kiwu po chun adu ve ta a college certificate lem chu kiwu u meichia ki jungi chuan a siam saka wo chu meicheno pang tuition petur chuan kevina inti nakal ta a inawa thlen chuan in nei tunu Mrs. Park chuan lo dong songin mina thian pa ani awang chuan aring tanghal ema afanu no pang da hei chu tuition petranin high school zirlai ani boka zirtir hne so takani athiam awang nge azai awang jok da hei chuan azirtir tu chu alongin hangal ema Mrs. Park chuan kiwo chu thiam ti hlein a chhor ngala chuti rol chuan afapa da songa scout chatel red indian angalem channom ti mei chu a mel hriat tir ngala chu mei baka Mrs. Park chuan afapalem zi a han mu tir chuan kiwu chuan idea nein alem zia chu anal zia le adang dai zia le athuk zia chu soipui chiamin Mrs. Park chuan afapatana arts teacher amamo thu le ama ami te chu thlapo an dai lo thu soin kiwu chuan akazan thiannu sapramatanga zir chuak Jessica chu afapatana athat tur thu te shilin Mrs. Park chuan athat ringin atuka chuan kiwu chuan a uki jungi Jessica anga no pang enkol tur chuan aron hruaya Mrs. Park le Jessica anin biak lai chuan kiwu chuan da hei chu zirtirin da hei chuan lo thik de ma se kiwu chuan chu ti zonga en lo thu soin an pani chuan an hanin fop ta chota ki jungi lama ve thung chuan Mrs. Park chu afapa chu amala zirtir adu thu shilin ananzo meu chuan Mrs. Park chuan afapa in ma son zia ahan mu chuan jungi chuan Mrs. Park chu afapalem zi atanga atet laya atrauma anei arin thu te shilin Mrs. Park chuan afapa chu arts therapy amamo nge ani ringin ki jungi chu hlo thatak pe in a chhor ngala Mr. Park chu ron hoin anin mel hriat tir ngala ki jungi chu an driver chuan thla tirin ki jungi chu mer thei chen vela awm ti chu a hriat tir du lawa train station a mi hmu tur anei thu soin chuti lai chuan idea nein aki korte chu kara chuan an hut chia kim chung ko chuan fa te hlo that awang chuan zanria tuizok te ei pa chuan rom man nan siama chuta Mr. Park chuan ki korte chu charin an driver chuan kara chuan meichia te mutpuin drugs te a khoi anian ring hlela atuka chuan ki jungi tas pe zo a ho tur chu Mrs. Park chuan bia in driver chungchang a soipuya ban an tum thu te soin ki jungi chuan tangkaya lain apate a thian pa chu arem chang hle thu soipa in atuka chuan an driver chu banin Mr. Kima chuan Mr. Park chu han phurkol velin amener le khochung a chian dan vela chuan tha ati hmel hle a amuna chuan a hire ngala
arom man na to ber chu alo thleng ta Mrs. Pakite ompui mun goengi chu mi fing phakar le rem sheve tak ni in nei tu masa te tan alo thok dei to a kiwo chuan da hei tang chuan theite anom puinu chuan a huati a hria chumi hnu chuan theite noite a hriat lo lain an han the vel thina chumi hnu loka chuan mun goengi chu in ring hlalin checkup turin akala chuti lai tak chuan tangkaya lo hmang le in mun goengi chu TB na anei ti asoi lai a hriat thu Mr. Kim a chuan Mrs. Paki chu dotin a hrila ina chuan allergy awanga mun goengi khu te chu thisen tel omang takin ketchup te a han pol jewa ti chuan zeideu chuan an han ban tir le ngala anwam hanna chu kaltong zelin nu berpo ompui ni tur chuan an soilut le ta jewa anwam hanna chu kaltong zelin ni khat chu pak chung kwa chu chol mang tura zin chuakin anom pui kota chuan in chu anda anjin bau hlan chuan kim chung kwa te chuan nuam lo chenin in changkanga chuan ei tur le zu te chu domin an hlim tlang hleya chuti lai chuan doorbell lon ri in mun goengi anom pui ban ta kha thil theng hil anei thu in soin kongka hon sak turin angena midang chu bi ruin pikimi chuan lu tirin anga ka basement a chuan azu thli thlai chu mun goengi chuan bom nor son atum lai chu mu in anor puya chuta le room biru chu lo omin ahmadaya anlo sakto chuni in chuta chuan mun goengi chuan apasal ogun sei chu kum tam tak apoisa batna te atangin alo biru to chu lo ni in mun goengi chuan in nei tu masa te chhuah chia khan alo thukru dei to chu lo ni in pak chung ko te phei chuan engman che velo mun goengi chuan apasal chu la om tir ram turin angena ei turte apek na mante poisa te chu apeka in tiama Mrs. Kimi chuan du lawin police call tura awolai tak chuan achungte bi thlak tum chu an lo lum thla a mun goengi chuan engkim hre thiam vekin video a lai na volet zoka in chunga chuan chawin mun goengin a haulai tak chuan phone chu thusak tumin anin sol ta chiama chuti lai chuan phone chu ri in Mrs. Park chuan an chol man tur chu ro asuna sat awangin an thul thu le anon homek thu a hrila an tal boy hle pimuni pasal chu lei hnuaian phuara pimuni po chu anin sol boina lama thimei turin an kalsan ta ni kim chung ko te chu biru in pak te chung ko muthil hun chu an ngak ta top mai ni zannoya chuan an chuak ru ve thei rama in an han thlen chuan tuilo lianin an thil nei then khatte la in hola tuilian tur dang tenen an mutta thapa hun a local zela park chung ko te chuan an fa papian chamlom na hun an manga lein hnuaya an hnut chhia tak kha ngai to in kiwo chu angai atha theilo chu en fia tuma akal chu muni pasal chuan la alo chang rana kiwo chu hruya hlingin alua na takin adenga anupui an tha awangin kim chung ko te chunga chuan a thin nim hleya poisak anei to lo chemte chula in ki jungi chu awavit ngala Mr. Kim chuan afanu hliam chu boypuin Mrs. Kimi chuan gunse chu lo vit le in athita a Mr. Park chuan afapa bak lo ngai sak lawin Mr. Kim chu hospital a hruai turin atura Mr. Kim chuan afanu kalsan thei si lo chu chabi avathea chabi chu grasa chuan tla in gunse chuan alo del le ta dei me Mr. Park chuan chabi chu lak tumina kala ma se chutiang khopa borok asan lai po a mire theile hnoi nungzok te en niam na le chabi alak don po a anar hup khernen Mr. Kim chuan do thei thlot lawin chemte chula in Mr. Park chu vitin abiru ngala kiwo chu dam chuakin hun engemaw chen chu ri lumu mala nei theilo apa chu atira chuan a omna chu an hrebik lo zan khat chu kiwo chuan pak chung kwa in atang chuan lai tun te chu a hmuwa apa ani a ring tlata
chuta tang chuan pak chhung ko in chu lei theina tur poisa tho chua ngei tumin hun a hmanga hun a kal zela ina lei thei hnu chuan